Ka bula ding hi Ramhlun North FC manager Sarin Fela a ni a, Chibai le Sar. Chibai le. Ramhlun North FC hi engtik atangin nge i lo manage tawh? Ramhlun North FC taka hi season hmasa lam atang khanin a hmingin manager a chang leh assistant manager ang ten ka awm a, a chhan chu hemi manager leh assistant manager a hi hruaitute atangin kan inruat tawp zel. A nih chu. I Day ah hianin engtik atangin nge players te in inpuahchah a, chuan hemi I Day bakah hianin enge hmalak zel in tum dan te? I Day hi tun thla ni sawm atang khan practice kan tan ve a, chuanin hei beisei aiin kan thleng sang tih ila thu lawmawm lampang a ni a, hei quarter final te kan han thleng chho ve a. Chuan amaherawh chu kan tum bera hi chu MPL in pet kai a ni a, kan hmachhawp ber zawka chu First Division champion a ni. A nih chuanin coaching staff leh players ah te hianin lungawi lohna te i nei em? Pathian zarah Kan van nei a, kan coaching staff leh players ah te hian thu awih lo tih ang chi te hi kan awm lem lo va, kan thaw ho na pawh a tha a, bik takin coaching staff te zan tin deuh tho hi kan inpe kual reng a, players chungchang ah pawh tin kan players te pawh hma hun eng nei tak tak te an ni a, chuvangin thu te pawh an awih a, keini pawn kan fuih tha in ka hria. A nih chuanin entir nan entir nan ringawt lo chak lo ta ang ni ula. I players te emaw coaching staff te engtin nge i tih ang? Engtin nge i hauh dan tur emaw i fuih dan tur te? Mi hi ka hau ngai lem lo a, mi motivate zawnga thusawi chi hi ka ni a. Football ah chuanin chak an awm chuanin chak lo awm a ngai a, chuvang chuanin thil engpawh thleng thei a ni a. Tun kan next match hi Monday a ni a, quarter final chuan Mari FC nen ka intum dawn a, tah hian lo chak lo pawh ni ila, Kan tum chu a hma ka sawi tawh ang khan First Division champion a ni a, MPL in pet kai. Khami tur khanin in motivate leh char char a ni mai. A nih chuanin veng club angah hianin OB member te leh committee member te in awm thin ang a. Khatiangah khanin coach leh staff te zahawmna a nghawng phah i ti ve em? Nghawng phah em em in ka hre lo. A hma ka sawi tawh ang kei pawh hi hruaitute zinga mi ka ni a. Tin, a tlangpuiin manager leh assistant manager hi chu hruaitute atang hianin kan inruat mai thin a, lehlamah chuanin a tha phian zawkin ka hria. Ni e, inpuih tawnna bak bak a awm lo tiraw? Khati zawng kha kan zawh theih chhun che a nia, i kan zawhna te tha taka min chhangsak theih, min chhangsak avangin kan lawm e, in kal lehna zel turah Mizoram Football News in duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Keipawh ka lawm e. Hei tuna ka bula ding hi Ramhlun North FC head coach Sarin Dika a ni a, ani hi Mizo coach zinga tha ber pawl a ni a, Mizo te zingah chuanin hre lo kan awm mang lo vang e. Chibei le sir. Chibei, chibei. I engtik atangin nge Ramhlun North FC hi ah hianin head coach angin i lo awm tawh? Ramhlun North hi chu ka vawi khatna kumin season hi ka vawi khat luhna a nih chu Ramhlun North bik chu. A nih chuanin i team te vel i en hian I day ah hianin i no mawi te i nge han dawn te in i inbeisei ve em? A keimahni first division kan nia i kan khel tur kha kan chian har em avang khan kar hnih chiah hun kan nei a, chuvang chuan MPL club hi chu kan la pha lo deuh a, i tunah pawh hian a nihna takah chuan kan fitness a la tha ve hman lo a, chuvang chuan han champion tih vel kha chu kan la beisei ngam lo, quarter final kan lut pawh hi kan lawm tawk viau a ni. I in match hnung berah khanin Mizoram MPL club tha ber pawl zinga mi Mizoram Police te nen in in draw a ni a, i football ngaina mite min chhuang hle a ni. Kha kha i a match kha i duhthusam a ni em? I day match sum kan neihah chuan kan game that ber tum a nia, I players te pawh an khel tha ka ti a, marawh chu tah pawh khan fitness ah kan pa chuang lo a, tawp lamah khan mi rawn nawr let vak a, kan hum thei hram a ni. A nih chuanin players duhthusam lak te hi a har ve em? First division chu aw lo har khawp mai, a chan chu hlawh chungchangah zawng zawng leh entirna players tam tak hian First Division aia MPL a hlawh hniam zawk a pawha kal kha MPL khelh khan duh avang khan players lak chu har a, amaherawh chu kan theih dan dan chuan kan inkhawnkhawm an tang a, club hruaitute an tang a, MPL kai ngei an tum avang hian theihtawp kan chhuah a, club hruaitute pawh min chhuahpui chuan kan la inlak belh leh bawk ang. I A nih chuanin in team balance hi tha i ti em? Tun aw kan tum ber chu First Division champion a MPL kai a nia, chumi chu I day kan khelh chhan pawh hi kan that lohna lai hriat chhuahna a nia. Kan balance hi a tha lo lai tunlai deuhah hian kan siam tha ang a, a tha tawh tho rualin a tha ber kan duh vangin siam that belh kan tum ang. Manager leh committee staff member te atangin support i mamawh ang te i hmu em? Ka hmu tha khawp mai. Hei MPL te pawh season li vel kan lo awm ve tawh a. Kang nen khan a inthlauhna a awm lo. Hei min enkawl tha entir nan kan mamawh ang zawng zawng te players kan sawi pawh anmahni tikhan an deal zung zung ta. Keimahni coach pahnih chuan kan duh kan sawi a, committee hian min bawh zui sak char char ground chungchang pawh coach in ngaihtuah ve ngai lo nuam lutuk. Thawh ho hi chu tiraw kan chak nge nge a nih chuanin Ramhlun North FC ho hi in inthuam tha hle mai a, next MPL ah Kan hmu thei cheu ngem? A chak awm khawp mai. Kan veng FC veng hnuai kha MPL ka lo kaipui tawh a, tun tun Ramhlun North hi kaipui leh ka chak chhan chu club pahnih MPL kaipui hrim hrim kha a chak awm ve hrim hrim coach nih ang pawn maw? Chuvang chuan theih tawp kan chuang kan tang rawn tang viau ang. I mi hianin coach i nihna hi hei i enkawl dan te an fak nasa thei hle che a, enge i strong point ni a i hriat? Chutiang strong point em em ka nei pawh ka hre lo a, amaherawhchu keimah hi chuan Team boruak tha hi ka ngai pawimawh hmasa ber a, team boruak a that loh chuan a chak reng theih loh. Entir nan coaching staff leh board kan inmil loh chuan hei boruak a awm chuan a chak theih loh ka ti a, chuvang chuan siam that ka duh hmasa thin a. Chumi hnuah coach leh players chuan inpawhna tha keimah hi hei thian angin min kawm se ka duh keimah in chulai chu ka that ve na a ni maithei a dangah te chuan midang phak lohna ka ngah lutuk. Ih khati zawng kha kan zawh theihna che chu ni se in match Leh zel tura duhsakna sang ber kan hlan a cheu. Keini pawh kan lawm lutuk. Bula ding te hi Ramhlun North FC players te an ni a, i hming min hrilh thei angem? Vanlalthanga, Peter Lalrinhlua, Lal Chhanchhuah Sailo. A hmasa berin Vanlalthanga tiraw i ka zawhna ka zawt hmasa ber cheng a, MPL forward tha zing ami a ni a, i engtia rei nge professional football hi i lo khelh tawh a, Chuan eng eng tlapah nge i lo khelh tawh? Professional football hi 2014 khan Police, Mizoram Police ah ka khel a, chuan chumi zawhah chuan Dintharah 2015 khan ka khel leh a, Chawnpuiah nen chuan 2018 khan Bethlehem Vengthlangah 2019 ah Venghnuaiah chung ho chu ni deuh mai. Bun khawp mai a ni leh i players te, i players pui te hi coach te emaw staff member te lakah lungawi lohna lo nei ta se, i bulah lo thlen ta se engtin nge i lo fuih ang emaw engtin nge i lo tih thin? A tih vak ni chu awm vak chuang lo a ni e, an lungawi lohna te an thlen hi chuan nia tha deuhin Anmahni lungawi theihna turin tha deuhin kan hrilh ang a, leh bakah keimahni tih theih piah lam a nih chuan hruaitute hnenah kan thlen mai ang. Tunah chhanah kan kawm nghal ang a, mahni lawka in tournament khelh ah khanin keeper ni pahin best player i ni i dawng nghal a ni a, e enge kha kha i ngaihdan i duhthusam in i khel em? Aw khel tih lah duhthusam ang dih dih chuan khelh thei bik lo a. I keimah tawka tha ber kha chu ka chhuah ve tho. Mahni lawka match inkhelh Mizoram Police te nena inkhelh ah khanin man of the match i la a, tichuanin penalty te i save a, sure goal pali lai te i nei a, khami match zawh ah khanin enge i tih hmasak ber? Kan inkhelh zawh hianin i ka tawngtai ngei ngei zel a, tawngtai kha a ni deuh mai ka tih hmasak ber kha chu. Tawngtai hi a pawimawh a, thil engkimah hian Pathian rawn ila tiraw dik vek zel mai. Chuanin i tunah chuanin Peter-a kan kawm anga tah ka lo ding mai ang tiraw. I zawhna inzawn nghal mawlh mawlh ila, i players te, i players pui te i hmuh dan min lo hrilh ang em? Min lo hrilh thei em? Aw, i kan players, ka players pui te hi first division level ah hi chuanin a tha ber ber pawl kan nih ka ring a, ah hruaitute pawh hianin MPL kai ngei an tum a, kan kai theih ngei pawh ka ring. Ani chuan Sarin dika hi I vawi khat hranna a ni em? Nge in lo in hran ve nual tawh? Umm, Sarindika hi college final year ka nih atang khan kan in hrawn chho a, ni veng veng hnuaiah khan first division ka khel leh ngat ngat a, chuan covid hnu khan MPL kan kai a, veng hnuaiah bawk chuan Chawnpuiah khan a insawn khan min rawn sawm leh a, chuan chumi thleng chu kan inzui a, chuan nikum khan Kan inhrawn lo zeuh a, kum inchang hei kan inhrawn leh ni hi. Inhrawn nasa mawlh mawlh khawp mai tiraw. I khati zawng kha kan zawh theihna chu ni se in match next match leh turah te pawh duhsakna sang ber kan hlan a cheu kan lo. Awle, vawiina ka bula thu hi Ramhlun North FC Assistant Coach Sir Chhuante a ni a, chibai le. Chibei le. Aw, zawhna te kan insawt tan nghal mawlh mawlh mai a sir. Ramhlun North FC ah hian assistant coach angin engtik atang nge i awm tan? Aw, nikum season 2023, 24 khan assistant coach in ka awm tan. Ani hi Tam tak chuan inhriat ka ring a, Mizo player, Mizo football player tha em em mai a ni a. I lo khelh tawhna thin te, i lo captain hial te pawh i lo nih tawhna thin te a awm a niin kan hria a, min rawn sawi zau sak ta che. Aw, a hmasain football hi ka khelh tanna hi ONGC Mumbai-ah khan ka khel tawh a, chuan Aizawl FC ah ka khel tawh bawk a, chuan kan veng Ramhlun North MPL ah khan captain ka ni bawk a, ONGC ah khan captain ka ni bawk a, chuan SOS ah khan captain ka ni thin bawk. A nih chu aw. A hei hetiang coaching line a kal tur hian engin nge chona pe che a, enge he career hi i thlan kher chhan min hrilh thei em? Aw, football kan lo tui chilh tawh vangin kan la in inkhelh zel leh taksa ih hriselna atan te a pawimawh ka tia ih infiam infiamna hrim hrim hi chuvang chuanin coaching lampang hi tiang ka luh chilh chho ve ta a ni. A nih chu. A nih chuan tuna head coach Ramhlun North FC head coach Sarin Dika hi enge i hmuh dan hrim hrim nitin mai practice in i inzui reng dawn a nia, a hne te pawh i hne ve tawh em? A hne hran lo e. Aw Sarin Dika hi coach naupang te la nia, chuti rual erawh chuanin a active tuna coach hi tam tak license coach te hi tam tak an awm tawh a, chutiang zinga Active ber leh tuna result nei tha ber pawl a ni a, a hnuaia ka awm thei pawh hi ka lawm a, amah atang hian zir tur tam tak pawh ka neiin ka hria. A tha hle mai. A nih chuan zawhna tawh ber atan ti tawh mai ila. Tuna in player te pawh niang chu player naupang zawk te pawh ni ta se, hetiang ho i hmuh dan hrim hrim tunlai kan player Mizo player thar te ho i hmuh dan hrim hrim hi min rawn sawi sak ve teh. Aw Mizo hi kan talent a tha a, amaherawh chu teirei peihna hemi engtinge kan tih ang i tih hram hramna te hetiang ang hi kan la mamawh zualin ka hria a, a bik takin Mi tam tak coach senior zawk te paw'n an sawi thin. Push pass mai mai te pawh kan han tihpui a, nin chang an nei a, khatiang kha ning mai lovin tei rei peihna discipline tha nen maw khatiang anga engtin nge ka sawi ang aw ih anmahnia theihna pho lang thei tur khawp khan ih practice hi ngai serious leh zual se. A tha khawp in ka hria. Aw tunlai kan Mizo player naupang zawk ten sar chhuante thusawi kha in lo hriat ngei ka ring a, tun aia hmasawn zel tur chuan coach te thu awi practice tha taka kal hetah sawi ve khang lang ila Ronaldo te Messi te pawh niang chu practice hi tun ang laiah chuan an la ngai pawimawh em em a ni heti khawp hian an ropui tawh chung pawh hian chuvang chuan sar chhuante sawi tak ang khan Push pass mai mai te pawh a ho ti mai lo a, uluk taka kan la tih zel kha a ngai a ni. I thiam tawh tih hi awm thei lo. Eng thilah mah hian music line ah pawh ni se hetiang line hrim hriat chuan thiam tawh tih hi awm tak tak thei lo a, nitin mai hian inzir thar zel tur kan nihna alaiah kha lai kha ka lo sawi ve duah a ni a. I hun hlu tak min pek avangin sir lawmthu kan hrilh che a, keini Mizo Football News te chuan in kal leh zelna turah duhsakna sang ber kan hlan a che. Awle nangni pawh le duhsakna ka hlan cheu.